Vai chuan a black top chin hi meter sawm. Meter sawm chu feet sawmthum chuang a ni. Feet sawmthum pathum leh tih aw. Aw kawngkam chuang lai ang khan black top vek a nih hi. Heti hi Mizoram ah la ti ngai miah lo tawh rawh PWD hian. La ti lo. La ti ngai miah lo Mizoram a vawi khat thlenna double lane highway pui khawp mai. Hei a la awm em khu lamah khuan. Aw hei kan thleng ta e. Tlai hi Kaladan Multi Modal Transit Transport Project tuna ah kawng Mizoram lovin an laih tawp chin chu a ni ta tlai hi a piah saw chu Burma ram vek a ni tawh ta a ni hei zawl nei Saikhuman Zoram khawvar hunah chuan chhim lam hi Zoram kawt chhuah pui a ni tawh ang hmar lam ni tawh lovin a tih kha a lo thleng dik ta tlat mai a hun lai a mi a mawng a ngaih kha aw ti hian hei Pu Ruata hovin Pu Ruata Sailo ACPWD hovin kan va tlawh a ni ti hian hei kawng chu an lo lai nasa mai a a hmawr hi tlem an la zo lo deuh a lei te an min leh lawk bawk a. Hei a tawpna chu a ni ta a ni. Burma ram chu kan hma lawk saw lai mi te saw kan va ban phak mai teh saw a ni ta. Hetlai hi tuna kawng an sial chin chuan hei engineer tunge kan tunge kha pu kha a pu Vanlalsanga ah JE hemi enkawltu hian a sawi a hei an pu ten an sawi danah chuan India leh China hi lo indo thut pawh ni se kawng laiah hian helicopter hi a tum var var thei tur a ni tih kha an thuneitu tena an hrilh a nia chuvang chuan an lai zau khawp mai hmun remchang lai piangin tingah te pawh a tum thei mai ang helicopter chu. Khatiang hmun kha a ni a, hei hetlai hmun dam taka kan va thleng thei vawiinah hian kan lawm a ni. Sanghnih sawm leh pakua June ni zang nge Pu Ruat vawiin hi? June ni sawmhnih pa thum. Vawiin hnih thum a mi? Aw hnih thum a nih chu vawiin hi. Hei Pu Vanlalsanga hovin Pu Ruata hovin kan kal a, kan lawm tak zet a ni. Zoram khawvar a hnai tihna a ni e. Kaladan Multimodal Transit Transport Project atang chuan kan lo kir leh ta hei. A kawng hi heti hian an sawi ta a ni hei kan engineer te Pu Ruata Sailo leh Pu Thanzuala te an awm ta kan SEE kan SE leh EE chuan kawng pangngai hi meter sawm a ni ih a ni lang meter sarih a ni hemi marking an siam chin a hi chuan a sir shoulder an tih hei hetlai hi Mizoram la awm ngai lo hetlai te pawh an black top vek. Aw meter khat leh chuan a vaiin hei hi meter sawm feet 33 vel nih chu zau khawp mai hei hi a a nihna takah chuan double lane a zau tihna a ni maw a shoulder hian black top ta tlat mai sia hei aw aw hetiang hi Mizoramah vawi khat mah an la ti lo a vawi khatna a ni hei hi chhim lam kawt chhuah thar tur Zoram khawvar huna kan kawngpui tur chu a ni hei Pu Ruata Sailo Zoram khawvar AC in min ho a vawi kan hlawhtling khawp mai khitah khian Zoram khawvar EE tur. Atana kan hual mek Pathian thu awi tur la awi tan vel a ni. Aw mahse a car ah hian thuthlung thar bu dah thlap chak takin he car dar sarim in khalh tir a lawng tlai atangin sawtah ramri thlengin he car hi bon a ni a man a to bawk a chak bawk a duh tawkin vawiinah hian kan leu pui ta a nih chu kan engineer te phur hian a nuam hle mai kan hlawhtling khawp mai. Chuan contractor ten min lo duhsak a ah an camp ah chawtui hnai tak te min lo siam sak a chu chu kan engineer thian te zar kei pawh ka zohna a ni leh a hei nuam tak a ni an han ving fia mai ti hian puat a ni mai ti hian Zoram kawt chhuah tur a van nuam dawn em Zoram khawvar hunah chuan an zo tep a ni kawng pawh hi. An kal leh dawn mi. Wine call a speed in tlan leh fia fia mai ang aw ramhuai speed in. Oi oi oi. Awle hei hi Zoram kawt chhuah tur aw Kaladan Multimodal Transit Transport Project Double Lane Mizoram PWD hnathawh hei Pu Ruata Sailo te ah Pu Thanzuala te thawh chu a ni hetah hnungah motor nei tupa thu hei car tha lutuk in kan tlan nih hi duster maw France ho car siam kawng lah tha si a hian Zoram chhim tawp kan va thleng a ni kan lo haw leh lam a ni Zoram kawt chhuah tur kan va thlir a nih hi chak tha par par khawp mai khalh chungin kan la ka ber a. Eh shoulder ringawt pawh hi a shoulder ringawt pawh an black tawp vek 1.5 meter ania shoulder hi maw aw 1.5 3 meter hi chu shoulder kha maw a lehlam lehlam bel khawp in 3 meter ani a vai chuan a vai in 10 meter black top zawng kha ni mai a vai in e meter sarih kha a kawng taka kha kawng taka meter thum kha shoulder lehlam lehlam ah meter khat leh chan ve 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 ni ta a vai chuan a black top chin hi meter sawm meter sawm chu feet sawmthum chuang feet sawmthum pathum. Leh tih aw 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 kawng kam chuang lai ang khan black top vek a nih hi. Heti hi Mizoram ah la ti ngai miah lo tawh rawh PWD hian la ti ngai miah lo Mizoram a vawi khat thlenna double lane highway pui khawp mai hei a la awm em khu lamah khuan.